Intermediate zirlai zawng zawng te Pathian ni chi bei vek ule. Chawlhni hmasa lamah zirlai 25 na kan zir ho tawh a, vawinia chuan zirlai 26 na Domitian-a huna ringtute tih duhdahna kan zir ho dawn a ni. Kan zirlaibu hian Bible chang chhiar tur pakhat a rawn tarlang a, chu chu Mathaia bung sawm chang 22 a ni a, kan chhiar ang e. Keimah hming avangin mi zawng zawng huatin ni ang. Nimahsela, a tawp thleng a tuar peih apiang, chu mi ngei chu chhandamin a awm ang, tih a ni. Chawlhni hmasa lamah te Nero huna ringtute tuarna kan zir ho tawh a, khatah te pawh kan sawi tawh kha. Rom lal zingah hian mi sawm Kristian te ti duh dah bik an awm kan tih tawh kha. Chung ho chanchin chu then then kan zir chho dawn a ni a, chung zinga pakhat chu Domitian-a hi a ni tih kan hre dawn nia. Kan zirlaibu hian mihringte tawrhna hi pahnihin a rawn then a, pakhatnaah chuan kan sual vanga tawrhna a rawn ti a, a pahnihnaah chuan Pathian thu dik zo avanga tawrhna a rawn ti leh bawk a ni. Ringtu hmasa, Kristian hmasa te an tawrhna chhana hi an kal sual vang, an sual vang a ni lo va, Pathian thu dik zawm avanga tuar vek an ni a, Isua thupek an zawm avang leh an phatsan duh lo avanga tuar an ni a, Lal Domitian-a hun a tih duh dahna tuar te pawh hi Pathian thu dik zawm avanga tuar te vek an ni tih kan hre dawn nia. Domitian-a hi kan sawi tak angin Rom lal a ni a, a lal hun chhung hi AD 81 atanga 96 kum 15 chhung vel a ni a, amah hi lal nun rawng tak, lal sual tak, lal rapthlak tak kan tih ang chi kha a ni a, amah hi inngai ropui tak leh indahsang tak mi a ni a. Chumi ni avang chuan amah leh amah chu Pathian leh Lalpa tiin amah chu Pathianah a insiam chawp a. Chutichuan a khua leh tuite, a ram mite chu amah chu Pathian anga be turin thu a chhuah ta rup mai ni. Amaherawh chu, chu chu Kristiante chuan an pawm ve thei hauh lo mai a, a chhan chu Isua lo chu Pathian dangah an pawm thei lo va, Pathian anga Domitian-a biak khan thei ve hauh lo mai a. Chu chu Domitian-a'n a hriat chuan a thin a ti rim ta em em mai a. A thinrimna belhchhah turin heng hun lai hian a sipaite chu raldohna hnehna an chang lo va, an tlawm hlauh bawk nen a thinrimna a turu em em mai a, ringtute lamah a tuan a. Chutichuan a ti duhdah ta chiam mai a ni. Ringtuten Domitian-a hun laia an tawrhna hi a rapthlak em em mai a, bazar-a thil lei te a khapsak a, tin a hmuh apiang mai te a man khawm a, chung a man khawm te chu a khai hlum a, thenkhat lungin a deng hlum a, thenkhat a kheng bet bawk a, chutiang chuan rapthlak tak takin a ti hlum thin a ni. Tin, bawng kawlh ki zum tak tak ten a sik hlum tir a, tin sakawlh te a sawi sak hlum tir bawk a, thenkhat te chu tel savah te thlakin tiang chuan nasa takin rapthlak takin a ti hlum thin a ni. Amaherawh chu hetianga anmahni ti duh dahtu Lal boruah tak mai, Lal rapthlak tak mai Domitian-a pawh hi a nun a tawp lamah chuan a nuam vak bik lo va, ringtute nasa taka a tih duh dah thin vang te pawh aniang rapthlak takin amah pawh hi tihhlum a ni a, amaherawh chu amah tihlumtu, amah thattu hi hriat a ni ta lo a ni. Tichuan Pathian anga insiam Lalber nih reng tum Domitian-a chu a lalna a lo tawp ta a, AD 96 ah thah a lo ni ta a ni. Chutia a thih takah chuan Kristiante ringtute tih duh dahna pawh chu a lo zia awm chho a, an nun pawh a lo nuam ve ta deuh a ni. Heta tanga kan hriat reng tura chu Lal Domitian-a anmahni ti duh dahtu pawh a tawpah chuan a nun a nuam vak bik lo va, chutiang bawkin keimahni-ah pawh kan nun te kan lo hmang chho zel dawn a ni a, nun tha lo, nun sual kan neih chuan Keimahni bawk chungah a let leh dawn a, kan nun tir lamah kan lo nuam sa a, kan thil tih thin te nuam kan lo ti viau a nih pawn a tawp lamah chuan keimahni chungah effect a awm ve leh thin a, a tawpah chuan keimahni tan bawk a pawi leh dawn a ni. Chumi vang chuan kan nun chhoh zelnaah pawh nun rawva, nun tha lo, nun sual kan nei lo a, a hnu lama nghawng nei leh lo tur khan kan nun kan hman chhoh a ngai a ni. Domitian-a hun chhungah hian ringtu pawimawh tak tak thenkhat mana tihhlum a nei a, chungte chu kan en ho leh dawn a ni. Pakhatnaah chuan Johana. Bible-ah hian Johana hming lar deuh pahnih an awm a, chu chu Hmangaih Johana leh Baptistu Johana an ni a. Baptistu Johana hi Isua Baptistu kha a ni a, amaherawhchu vawinia kan en tur zawk hi chu Hmangaih Johana, Isua zirtir 12 zinga mi kha a ni. Ani pawh hi Domitian-a hun lai hian man a ni a. Tichuan, tihhlum tumin tel sava a thlak a, amaherawh chu mak tak maiin ani hi chu thi thei lo tlat mai a. Chutichuan, tuma tlawh pawh thei lo turin Patmos thliah karah khawhar takin a tan tir ta a ni. Hetia Patmos thliarkara a tan hnu hian ropui takin Pathian a hnenah a rawn inlar a, Isua a rawn inlar a, Bible-a thupuan kan tih hi a lo ni ta a ni chu a inlarna chu. Chuan Domitian-a AD 96 a thih hnu khan a aiawh turin Nerva a rawn lal a. Tichuan Kristiante tih duh dahna a lo zia chhoh hnu chuan Johana pawh chu Patmos thliarkar atang chuan an la chhuak a, Efesi khuaah a khawsa zui ta a ni. Pahnihnaah chuan Timothea. Timothea chu Bible ah Paulan kha a bu hmingah Timothea hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna leh pahnihna tih awm kha khata Timothea kha a ni a. Paulan rinna a ka fa a tih hial khawp a ringtu tha a ni a. Timothea hi tette atanga Pathian ṭih mi, Pathian rawngbawltu ropui tak a ni. Ani pawh hi Domitian a hun lai hian tihhlum a ni. Pathumnaah chuan Simeona. Simeona hi Jerusalem khuaa Bishop a ni a, ani pawh hi an man a, Isua phatsan a, amah phat turin an ti a, amaherawh chu Isua kha phat thei loh avangin an kheng bet a, ani pawh hi a thi ta a ni. Palina leh tawh berna atan Nikodema. Chanchin tha Johana ziak chhiar te chuan kan hre vek ang a, Nikodema, Isua piantharna chungchang zawttu kha a ni a, ani pawh hi ringtu tha tak a ni a, chumi ni vang chuan an mana an sawi sa hrep mai a ni. Amaherawh chu ani hi chu vanneih thla takin an sawi sakna hian a thi lo va, a thih dan tak hi chiang taka ziak a awm lo va, amaherawh chu amah ani pawh hi ziak thenkhatah chuan mipui sawi sak hlum niin a inziak a ni. Khati zawng kha vawinia kan zirlaia chu a ni a. Engati nge kan zirlaiah hian ringtu hmasa ten an tawrhna te kan zir vak vak kan tih chuan an tawrhna an chanchin a hi kan tana pawimawh em em a chu a ni lo va, a pawimawh ber erawh chu sual laka an intih thianghlimna, nasa taka an tawrh chung pawha an Isua an phat duh lohna, an Pathian an phat duh lohna te, a tawp thlenga an tawrh theihna hengte hi kan zirlaiin a a ngaihpawimawh ber a chu a ni a. Nangni pawh naupang mai in ni a, amaherawh chu in hmaah hian sual tam tak, sual tam tak tih tur a la awm dawn a ni. Ringtu hmasa ten Isua thupek chauh ngai pawimawh a, sual lakah an inthiar fihlim ang khan nangni pawh in inthiar fihlim kha kan zirlaiin a rawn kawh hmuh tum a chu a ni. Thuvawn kan chhiar ange, Rom bungriat, chang 35. Krista hmangaihna ta chu tuin nge min then ang? Hreawmna in emaw, lungngaihna in emaw, tih duhdahna in emaw, ṭam in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, khandaih in emaw min then angem ni? tih a ni. Zawhna te, Zawhna hi panga a awm a, kan chhiar tan ange. Zawhna pakhatna, Tawrhna chi hnih awm thei te kha engte nge ni? tih a ni a. A chhanna chu kan sual avanga tawrhna tih leh Pathian thudik zawm avanga tawrhna a ni. Zawhna pahnihna, Domitian-a lal hun chhung kha han sawi teh u tih a ni a. A chhanna chu AD 81 atanga AD 96 inkar a ni. Zawhna pathumna, Domitian-a kha engah nge a insiam tih a ni a. A chhanna chu Pathian leh Lalpa tih a ni. Zawhna palina, Domitian-a hun laia ringtu tuartu langsar zual kan zirte kha tute nge tih a ni a, a chhanna chu Johana, Timothea, Simone, Simeona leh Nikodema te an ni. Zawhna pangana leh a tawh berna atan Domitian-a kha AD engzatna ah nge thah a nih tih a ni a, a chhanna chu AD 96 ah a ni. Khatih zawng kha a ni e, ka lawm e.